Awle, zanin chu hei tunah dar sarih leh minute 22 nia ih kan rawn ei hluai dawn a, ih kan rawn ei na chhan tur hi chu kan rin atang vang te pawh nia hei vawiinah hei puma pianah di tawng lo fal tia ka hriat kha a ni a, tichuan ani hi an rawn hmang a, hei hetah pu Thatea, Thatea Ralte videographer tha lutuk kha a ni a, tichuan hetah kawr sen ha hi chu inhriat ka ring a Zopa hnathawh aw Pu Rema. Aw like an thai boy a nia chuan hetah bawk a hetah tarpilu channel a zoe zai dam deuh thin kha a nia umm chuan ih project lian ve tak mai keimahni phak tawk a lian ve tak mai kan neih avangin tunah hianin kan khua a rawn thleng khawm a naktuk lamah hianin mi pawimawh dang tam tak an rawn thleng leh dawn a Pathian in rem a tih kan lam chuan chung velah chu a nia zanna hei ih kan chawhmeh tur kha aw Pu Rema khan han sawi se tha ang. Hei kan chawhmeh tur kan sawi ang hei arsa hei puma enga pu ram enga a ti a si si khat ah te si ram enga aw chawngthu a chawngthu chu hrikpui lian tih kher kha sawi lo ila hei arsa kan ei dawn a hei min sponsor a ni a lawmawm khawp mai hei hetah chak ai aw hmanzana kan man kha a thau a A rit khawp mai a. A kal fawn hlawrh hlawrh thei ni hei. Chuan hei balung aw vawiinah Pu Maenga te Pi Maruati ten min lo khawrh sak a hei balung. Chhunah ei tawh tih ka sawi la. Chhunah aw chhunah ka ei tawh a. Aw chuanin hei i Zoe te zai ka ei duh i mi lar tak tak te hei kan ei pui dawn a lawm i. Zoe hi a hming tak chu ruat ruat i a hming tak la hre lo in a ral thei a ral te ri chu a beng chheng ve tho ri chu November thla tirah chaw kan ei dawn a ni. Ji hriat a. Enge enge in thar an lawm a. Mai enge aw chi han ka sawi thei ni puma pian a aw puma pian di tawng lo val aw photographer ropui te photographer ropui aw pu tha te a aw Ralph ve tho a nia. Ani chu a thla la thiam lutuk hi mu thlawk lai pawh hi la thla tawp thei a ni. Chutiang khawp a thiam chu ni aw. Ei teuh aw. Vawiinah keifang ah hei kan va lam a, nghah reng ngai lutuk a an inawm zo zo inchei zel a an inawm ta. Nangmahni ni kan nghah reng. Sa hi nan suk maw? Hei bei te pawh mania. Hei mai te nia. Awm ve reng aw kan ei dawn zanin hian mai te. Chutah han mai te peng kha ka hmu sia. Lo pek vangin ni si kha ka thleng hring hman lo tlat ang tlat tlat mai a. Vawiinah hei chau chung chuan an rawn thleng a, hah takin kawng chhia leh khual ah naktuk lam hianin midang an rawn thlen belh chhuah an ngai a Pathian ram atang an dam chuan. Zoma hi kar leh ah hei film an siam dawn a. Pui lutuk dawn a ni chuan hei aw changtu tur te an nia hei ka bula thu te hi en a tlak awm tawh a ni a hmuhnawm leh tam si mai ei vek si chuan. Balung aw kum hnih chu ka ei tawh lo ka ei chak tawh tawh. Ka rema bula chaw kan ei hrim hrim hi a nuam dang dai hrim hrim. A hmah hrim hi chawhmeh tha a nia. Chawhmeh nei lo pawn a thlalak hi nei la chawhmeh pahin amah kha en zel ila. Kan ei ho chu Chuan heta mi kan riah dawn. Ai phei chu kan buk tho maw mahse zanin chu inpawh nan leh mai ang aw kan la kim lo deuh bawk sia riak khawm ve hrim hrim ila ka duh deuh hlek a a nuam dawn miah lo a mahse riak khawm hrim hrim ka duh ve deuh keimah chuan maw. Balun te in duh zawng ni lo ang tah reng. Chutia lo. Mi chuan an thil ei te hi energy an hmang a kei chu energy ka neih phah a pawisa Chu ai hlauh ka ti chu bang dai dep tiin a sawi a, nileng in bang a dep. Zanin chu Zoe hi thinchhe chu aw kan tia, a la thinchhe lo mai mai. A laiah mu. Thinchhe dawn se a ti lo lo. Zanin chu ka khum ka kian a. Englo kha movie tur kha duh leh sawi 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 teh a pu tha te duh leh camera man kha lo lo rawn hnai deuh hlek mahse pawi lo Ni 16 Monday atang hianin movie kan shoot tan dawn a. Kan movie tur hi vai senior tih a ni dawn a hei hi tunah hianin kan inpuahchah nasa a kan beisei pawh a sang ve a chutiang anga enge kan beisei leh san ang ngei khanin ih min lo duhsak theuh ula kan duh bawk a ka sawi vak thiam lo hei kan tan dawn a kan inpuahchah nasa ih tih kan phak tawk ah kan theih tawp kan chhuah a ni tih kha min lo hriat sak theuh dawn nia. Movie Val senior a pui dawn a eng khan changtu pi zo hi tih mai ka chak thin a mahse nula an ania aw. Nula pi zo. Zawite hei changtu tur te a tang ringawt mai hmuhnawm dawn a. A film chhuah hun tur hmah hi a awm tawh a ni. I lan ve dawn thu kha sawi teh. Aw ka lang ve dawn. Aw ka rawn che pah ngawt ang. Zopa hnathawh hi film star a ni lo a mahse mi star rawn ah kan rawn siam dawn a ni. Pui dawn. Star rawn chu chi lo. Khawlai kal pawh chawt lang a let a let reng ang. A thau lutuk a a che tang a hih thei lo mek a. Ka ka la ei dawn chauh vanga la suk lo ka nia. Kei chu ka insum thei ka inthla sung lutuk a maw. Zaninah kan tam chuan ti hian vawiin 22 nia naktuk ah zir tawp a ni ta. Amaherawhchu chu a rawn upload hun hi kan hre chiah lo a. Ih a changtunu tur pakhat zawk te tin pakhat te aw a dang pakhat leh te tih ho te khan rawn chho dawn a ni. Pathian inrem a tia kan tam chuanin he movie hi Pathian inrem a tia a hlawhtlinna te Kan chang turah te pawh ngai ila mal a sawm ngei ang a, Mizorama la awm ngai lo rawn thlen tir kan tum a ni. Tichuanin OST tur hi chu inhriat theuh ang khan Zai Hau Chhum leh Iang Fela ina leh Elza TV ina ih Val Senior te an rawn sak kha a ni dawn a, chu chu a rawn pui dawn a. Chuan OST kan ti dawn nge ni? Ih a second OST te pawh ti ila Pu Tha te a dik ve tho tawh lo second OST ang kha. A nih dan pawh awm tho tawh khatah. Dang ah OST la hmang lo tawh. Aw. Second lei lem. OST tak thei lo. Aw khatiang ang chi kha pathum lai awm dawn a nih chu. A vai chuan pali awm dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan Pathian ram ate kan dam chuanin a hmuhnawm dan hi a dangdai riau ang. Umm. Ei min siam sak tu hi Pu Rema'n a sawi lawk ang. Umm ei min siam sak tu aw Pi Maruati a hei umm an inah hei kan han innghat a Pu Maenga te Pi Maruati te chhungkua hei an zau khawp mai a a lawmawm tak tak a ni kan hmeh phak loh hlir. Kan hmeh that loh lai lo nang a zawk a. Min lo hmeh pui a. Chu ka ka duh tawk. Ei tlem ve. Tlem hle nem. Ei tlem e sa chauh lo mi. I nih loh hi en ta che. Tlem tawh en leh rawh i i ṭang leh. Sawi ve duin em entir nan he movie ah hianin chutiang kha tiang chu a ni a, tiang vel kha engemaw sawi ve reng reng teh le. Aw sawi ve reng reng teh vawiinah te pawhin lo te tin entir nan ih Jofa sa te pawh kha sawi lang rawh hei he reng reng ti nghal ringawt te pawh. Suah tum an bei ngar ngar an suah fuh thei lo tla hi maw a tui bik. A tla tui. Khang tak kha lo satla an ti. Satla. Le, han sawi ve reh teh. Sam leh i dang vel te pawh. Sawi rawh, sawi rawh. Sponsor vel kha. Reh te ka sawi ang. I duh duh, sawi rawh, i duh duh dan sawi rawh. Chaw kha la ta sawi rawh. Ang ka yak sawi mai ang chu. Eh aw nakinah a sawi mai dawn ni chu a sam mawi chhan te a kut tin te a hmel te kha kha a rawn sawi dawn a ni a rawn lang beautiful dawn i puar maw puar tak a ni ui tlem ve ei tlem na hi ti ti zawh zawh lai khan ka ei char char alawm a awih awm loh em i vawi khat mai a inkhawrh belh lo i nun min khawrh bawk mahni ka la ngam bawk Kan chu di tawng di tawng lo val kan sak ngei a ngai ang. Ka mit ka mit hmuh a khawvel a. Hmarcha ngam ber bulah a awm a. A bar in bar mai ka hre lo. A bar bar tlat a. Fui ten a hawp mai a. A si ngai thak lo leh nghal. Sweet nen a inang e tia lo. Ui a then dan ni. A tawng ni. Lem ba. A ri lo kan tawh. Hei tui ten zir bawk a. Ka thu mai tam mai ta. Zain ka nei puitu chu in hre vek ang a lawmawm a zan in phu zel a kan ei ho a. Kan ei tam vang ka min lo vui lo a. Min lo hmai hrang hrang vang in ka vui lo nen chu a lawmawm em mai. A rawn a rawn a rawn haw hun chhung zawk hian maw vawiinah a hmu dawn chu che a inbual ve. A kang tlem a kang tlem boss tlem maw u tha te. Nang feelings an na dawn viau. Nang run pawh hi in pel dawn a mawn le. Nang khawp hian ka awm rei ve tawh a. Suah kan a nia. Kan kan ti leh lawk min lo hrethiam che u. A ral te pui bawk. A ral te feelings ang a na ve. Khawnge bawi tlung kha. Zel pek chu tho pak pak. Mare thenawmah zel chu bik ang aw. A ral thu ka chu. Nge. A chawng thu zawng in kan lawm lo hle mai. Nang chu ral thu lawm in. Ral thu zawk aw. Ral te chawk a. Ral te leh chawng thu. Mate tlem aw. Ta pawn le ai. Tha te tlem aw. Hei chu ral te in in suh se ka ei duh lo chuan. Ral te suah chu ei lo chi ni lo reng mai te te chu ka lo tih ve dawn ni. Tawk tawh ang hei hetah pawh hei a awm. Bai bai a nih kha. Ih ral te kha enge ka suah ih enge suah ve deuh te. Hei chakai chu ila tam chiah. Chakai kha thau tui lutuk. Pakhat hi chu ei ve pakhat chu ei lo. Ka ei lo chu ka ei kha chin ah pawh ka ei. I in la pah deuh mi. Pah deuh e. Ka rawn hi ka rawn hi tep che a. Maw. Ka rawn hi tep che a. Khawlah khan. Sangha lo mawi tawh sia. E khutah khan. Joseph makeover ho in an chei tha a. Millennium ah khan MOP building bulah khan a awm. Facial pawh ka lo ti ve fo tawh a. Javasa aia tha leh thiam kha ka hre lo reng ang. A rawn chhuak kha tak takin a rawn eng lut tuk a maw. Min nuih tawp alawm. Tak tak alawm ka hi chu hei eng emaw lampang ni lo se zahmawh rawng kai chi kan nia hei kan pathum phei chuan mahse keini ang tak ngel pawh facial ah hei ani pawh hmai sensitive lutuk ania vun sensitive lutuk ania a ngaih tlat chuanin lo pan ve lo emaw pi building nakin ah kan rawn tar lang ang tawh. Kan hmai vun a zir khan a ngaihdan tur ang chi kha an an nei vek a a hrethiam vek a maw. Mate pawh hian a zu pan dawn lo chaw ei pahin pan dawn e. Chaw chaw pai hman loh pawn hmarcha tan chu pai dawn. Hmarcha pai chungin hmarcha ei chungin maw mai hi nalh dung a. E kha kha US ah khan tawh i ti tawh lo a. Ti tawh e. Eng kha kha a result hmarcha pai chunga an facial kha. E hmarcha pai chunga facial chu mai chu a mar a duh khawp mai a. Chu chu maw. Kun haw dawn mai chuan. A nuam. A thau lutuk a kut tanga hip theih loh reng a. Chu an chhitna an chhitna lui pawh maw a thau lutuk a. Chuan hre tha nuar nuar alawm. Tiang hi tui hei. Pakhat phei kha chu ngaw rawh. Ai chak ai hi saw a lian. Mate pakhat phei kha chu a rawn kal phone tha hlawm hlawm lutin lawm i. Hetia kan hmuh man zawng khan maw chutah a mawm a kai thei. Kha kha lawm aw i sil i sil fai tawh maw kha kha. A hmui lutuk a. Umm awle tihianin Zopa hnathawh channel hei ka unaupa ania chuvang chuan a tawpna ih a rawn siam tho ang a chumi hma chuan pakhat ka han sawi duh chu Val senior movie Pathianin rem ati kan dam chuan ni 16 kha peng kan rawn tan dawn a ih mipui tena kan en theih a kan thlir theih hun tur chu November ni 13 14 kar chho ah hian a nih kan beisei a kan dam a kan sut tawng thei te chuan mi lo en sak vek a tin nia fiamthu te nuihzat thlak a nih mai bakah nuihzat tlak a nih kan beisei a chu chu mi lo en sak vek turin kan sawmin kan ngen cheu a tichuanin umm zanin hi Pathianin rem a ti kan dam chuanin kan eng nge niang briefing te eng emaw tih kan tum zan a ni tawh a hei a rawn thleng a naktuk zan hian a rawn thlen khawm kim chu a ni dawn a chuan umm Pu Rema pawh ih hei zan li zan nghahna vel a ni tawh a ni maw vein a chu chu a rawn awm a ih a lawmawm em em a tihian lawmtha a rawn sut a hei hi kan video tawp a nih ka ring a Zopa hnathawh bikah chuan nikum nikum tuna hun bawr velah khanin ka rawn tlawh a. Ka han tlawh ti zawk ang aw. Umm chu chu min duhsak em em a ei leh in tur te ei leh in tur tui leh nge leh ang tui hnai tha pawh kan chhawp thei lo ang tih kan ring mahse tianga duhsak a ah unau inchhungkhat ni tur hian thisen a inzawm chauh a lo ngai lo tih rawn tih chian nana a rawn kal hi kan lawm tak meuh meuh a a rawn cham chhunga kan lo duat tawk loh na te eh. Nge niang kan lo duhsak tawk loh na te awm dan kan lo thiam loh na te ih thupha kan rawn chawi tak meuh meuh a amaherawh chu kan tih that chhun te min hriat reng sak turin leh Zopa hnathawh family zawng zawng te in za vaiin bye bye u chuan a tawp khan a kha i sawi duh em? Ka sawi tur i sawi zo vek a. Tlem tal han sawi ve rei rei la. Tak takin ti deuh hluai ila a lawmawm hei. Pu Zawma te Mualphengah an zin chho a, Pu Zawma han tih chuan tlangval lo nia, Zawma aw Elza TV te an chhungkaw chungah aw a lawmawm hei ei tur tui hnai tak tak Zaina pawh kan ei ho a, aw kan thil ei hi pui tak a ni. Chuan aw an film siam tura kha subscriber te leh viewers te aw aw ka tel ve dawn nih chu ih khami an release hunah a lo chhuah theih hunah khan kan thlir sak theuh dawn nia umm en a chak awm tawh khawp mai aw chuan kan puar tawh chuan tho mai ang aw. Aw awle awle Zoe khan tawh te han sawi ve reng a teh hei Zopa hnathawh channel kal tlangin A fuih duh emaw Zoramah eng nge khatiang kha han sawi ve reng reng e tlem te tal i aw i aw phawi te pawh kan hre chak em tih nei chu. Fuih duh eng nge chutiang ka hul rih e kei chu. Fuih duh loh pawh ni se Val senior kha en tura sawm te ka E aw Val senior kha ni e i hei kan shoot tan tep tawh a chuanin Pathian aw Pathian rem a tih chuan ih kinah kan release hunah te pawh khan ih min lo kal ve theuh dawn nia Vana pa hawh lah chu chu ni mai rih rawh se aw. I hul i hul hle i Ka thi hul a hrethiam ni lo maw? keimah hi maw ka hul tawp. I thi hul a mi? I zo fel a ni A chu. hul te pawh hun ve Awle dawn a. khatih zawng kha ni se aw Zopa hi han la la chuan ani khan bye bye rawh se. Aw bye bye aw bye bye kan bye. Aw bye bye ule. A hei inpuar ve tho ang.